Mizo Trends YouTube channel te kan lo le ta voin kan video thara hian milarte chanchin le milarte thalak lam nilawin Mizo Sunday dress design na tak tak winter collection lampang kan ron tar lang don ani Sunday dress design na tak tak kan designer thiam tak tak te kut chhuak te kan ron pho langin kan ron tar lang thina voin kan video apo hian Sunday dress design na tak tak kan ron tar langa heng kan Sunday dress design na tak tak kan ron tar lan te hi designer chu Christian V ani ama hi Mizoin designer kan nei te zinga alar ber pol le athiam ber pol ti la kan soi swal om lowe Instagram Christian V official ti in account aneya engtik lai po in order te apek theya rampon state pon te po anthon chhuak thei reng bok ani winter classic te alo nai tel tela kanin khom huna eng Sunday dress design nge ka throi ti rang eng tin nge ka in cheyang ti tia ilo boy thin ani chuan Mizo Trends YouTube channel hi lo subscribe la ibei don na te I harstat na te alo su kyang ve nge kan be sei bok ani Sunday dress design kan designer te kut chhuak na tak tak ran pho chha zel kan tum dona kan channel mithar ini chuan subscribe button kha milo me sak turin kan sombok chewa notification bell kha ilo on ani chuan post thar kan siam apyang ilo nga thei zung zung don ani Mizo Trends YouTube channel milo clear sak tu te zong zong chunga lom thu kan soi tak meu mewa milo support milo try om zel turin kan sombok cheu ani